Vawiin hi inrinni May ni 30 sanghnih 20 paruk a ni. UID ten UTL a slab kan chhung a, hmana kan chhun zawh chung chiah kha a chung tlang kual kan chhung dawn a ni. Heta hian fatu te an ni. Sa sa a awm lo a ka en thei lo. Veken hmang fak na tur chu tha ti zawi. Kek thawp chi ni chu. Kan chhun tur hi a tlem bawk si. Chungte a nih vang chuanin sil lampang a indaih dawn loh em mai kan tia vawiin chu vawksa atang khan dal ah kan ta thla ta a ni. Kan dal kha e chaw ka pai thei hmel daih mai a hela dal a ni tho ei lo mai ang khilai mi khi hei hmanah kan chhun tak kha sawlai saw nia kan chhun tak hluai hluai kha chuan tunah chuan khimi ah chung tlang kual hi an chhung dawn a ni bag sawmli vel hi ka inhmang ngem aw ka ti aw saw saw ma fak a ni. Kan balu rut lam balu rut tih te an ni nu ba ba zel ro le tunah ngawrh aw ngawrh aw fel fel te le lawk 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 tunah le tunah che loin aw che loin aw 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 le lo che tawh suh le. One two three ka pause e umm ih nga tinge khati khan in awm thup a thla ka la dawn re re lo ih ni zain hlawhna thlalak tur a ni lo aw tunlai video che lo a nih kha An va han laklawh teh lul em heng ho hi. Umm. In che thei tawh. Tunga eng i miss va eng i te no hoi dawn em. Awle hei le hei hi kan hna tur chu chawk woo zo hmet a zam zam a te sang sang a te an nia puia te. Chuan hetah hian chawhsa a awm bawk a chung chu kan lawn chak viau nangin lawnna a rem lo em a kan lawn lo mai ang a chungah khian chaw te bial president Kima te lawm te te Tlanzauh te an awm a ni hetah hian mate te a ni hi hneh khawp mai kawng vawn a lian bawk a kan president an bawk a ni. Nei tu pa pawh tir a uluk deuh leh a ni khi lai khi an pastor quarter a ni chhak chiah khi aw tawk rawh se zam zam min lo lak ve lawk teh ka lo kal kual ang aw tikhan aw aw dawm chat tawh aw keimah kan lang ve nge nangmah chiah reng a tikhan aw hei keimah a ni. Awle tawk rawh se. Awle tunah hian darli leh minute ni nia kan zo dawn tawh saw saw kan biak in kha nia tin kan zo tep a ni hei hi mikual te hi ni kan chhun te. Hei khi chiah khi awm ta a ni chuan hei pastor quarter kha a ni hniam a la tam hetah pi sawm te inhmun a phiat a. Kan zo teuh tawh tak em tlem te bak kha a awm tawh lo. I lang fiah thei mang lo nih kha. I lang fiah thei mang lo. Balu nen hian in ang lutuk a. En tu te an nih hi. Ni ni fel fel i. Lang chiah Vawiin chu kan hlawh tlem dawn a kan chawhmeh hi a tui vak lo a mahse kan hlawh tam leh hle si engzah nge kan hlawh dawn singkhat sang hnih lai kan hlawh dawn se vawksa te chu kg nga kg sawm chuvang nia chaw ka rawn pai peih miah loh chu en ta che u kan chawhmeh hi a thau lang tur awm lo reng aw hei hi sabji bulpui ber tur chu a ni ta a ni Easter Sunday khawp mai. Vawiinah hian mi mi 34 bawr vel hnatlang kan awm a ni khi khi tlem an chhung zo lo va hetlam hi te tih theih vak a awm lo a lawn luih luih theih bawk si lo a ti hian an lo awm a ni. Hetah hian mate te an artui a sawh keh mek a ni. Vawksa var chi Jershon pawn a sawh keh mek a ni. Dal eng te nen. Hetah hian amah hi mi inthlahrung mi ania. A inthlahrung a tlemin rim a nei deuh chuvang chuan hrangin a ei. Hetah hian Gracia i la dawh lo mi? La dawh a. Heti nge artui ve lo mi? Khawngaih vawksa. A la tu ham that na ni kha. Lo sawh ke leh hmanhmawh tawh hei chu pawh hei pawh. Hi kha kha ta za kha i hmeh dawn tihna ami? President te pawh. Do dawn. Va tui dawn em va tui dawn em. An dawh ve lawk na aw.